Jeff nen kanin ton tir chuan kan hlim duna kanin ning ngai lo chianin ko ngai tak kan ni ngal buka ti chuan kanu hian min thi san hnu hian fanei ve ka du dewa chuta chuan kan thuin mulo tlat maya counseling class te kan kal duna ma se kan thuin mu thei tak tak to lo ama tlei hian atleya min ma mo ve to lo ni na lang poisa hi a he em mai buka zana chhuak hi min lo ngak suang che kalo hotla yang tia ching buk ama anga thlamwan na kha ka nei to ngai lo thil dik lo om ni a hriat tlat na ka nei to ni keima zo khi nu pui tha tak ka ni lo em ni o ka in tia karin dan hi alo dika alorin om lo ani phe chuan keima a hian thil dik lo ka hip to lo na enge mo tak a om ani nge yang Jeff kumsom thum pathum mi hian anupui hi achu e kha pe to lo em ni enge chan ni theyang kan en ho don ani an chui ni le na chuan zan gai to lama Jeff chu hotel pakhata kalin room pakhata alut lai mu ania nakin deuh chuan chulai hmuna chuan me chedang pakhat lo thleng ve le in Jeff lu na roma chia khan abalut ve ta dakar khat nuwa chuan ron chuak le in chunu chu akal liam ve le mai boka sum don na lam an sei dun nge kan kha chho zerang chu minute som pang nuwa Jeff po ron chuak ve le in a ho ve le ta ni ani rok na chuan Jeff na thok tura ain volunteer na hun biak in atangin alo chuak kan hmuwa khoya nge kal don ti in kan han zui zela ti chuan dor lian tak pakhata vakalin coffee ava in don ani chuta chuan a hma hmeichhia khan alo nga ka reng to chu ni in enge mo hma in Jeff hi a ko kia a be ngal ringota an in hriat na a rei deuh to ani hmel khothim hnu chuan mani in lama holovin movie theater om na hmuna an kal leya chuta chuan hunrai tak chu anum duna Susan hian apasal Jeff hi enge ti in ava phone thina ma se Jeff hian chuan lam siam zerin hey ka hna ka zowa ka thian te nen zu kan in velok ange ka ron ho hak deuh mai thei ti in ka local ve du e tia a sui chuan ni lo ve mi pathilania mi pa om khom nai lo om ve chuan ka thian te le nangma nge nge poin nuam iti lo nga sin ti in a soi thwin ani ti chuan an chuak dun ho turin tha tur hi anin du deuh ngang zel maya chu wangin thian satlia chu an ni lo ani ti a chiang ani ani somna chuan athon tira hotel pakhat kan mu kha khamuna khan an kalani ti kan hmule theya Jeff chu aluta anu deuh fe hian meichhia po khalo thleng ve le in a chhunga avalut ve le ya dakar khatvel zan chu an oma tuk vel atangin enge thil thleng ti hriat thei an han tuma ti chuan kan hmu thei china chuan an che dan vel chu a chiang ta viawa anianga ani khimang ti ngai lovin mit nge ya hmu thein alang chiang ta chu wangin he chui chian na po hi ti top ani ta ni Susan chu an kowa hun ton hakasatak mai apasal nena anin kar boitlak em mai chan na chu tuna hian pekin aom don ta ni ma se en nuam tak chu ani don haulo an na tonga a ho hian in lama a ho ngai lova hotel pakhat kalna aneya chuta chuan me chedang pakhat local vezia a omani ti te adang dang te po kan en to ho kha an en dir ta vek ani tuna hian Jeff hian a bial thar chu atom pui le mek chu an vakal chil dona chumi tan chuan an in buat seita a hmun chu reilo te chungin an vatthlenga enge thleng zel don le an lo in malis tak lo viau Susan hi a saphata mei chilo om ve chu chuak turin atia
Jeff ero afil hai vio thunga me chelo benen hian anin hau na sa vio mana thu pa ngai takpo an soi thei thei do Jeff hi afil hai kan ti kha soi tur mai khelawa in thiar filim vat adua ma se an zo ne ro acha na ngai don si in hak mai na chang po khelavin amotong omna lama pan ruaya dai porte lo khang thuna ni mo enge zia tin Susan hian azo zera Jeff hian heng mi te hi tu tenge enge thil thleng hi ingai ang khan ni lo nia ma se ka soi fia thiam mai lo ti na soya detective cha chuan i soi fia thiam mangai ni ani lo chuan hei hi chu ui ngai na ani tlak ti nan soya Jeff hian mi malhak satna ka neya min en kol tu na ma kha ka ruaya ka thiana nia voi khatte ma kan mudun lo kam lamudun mi lo ti ka chiang ti na soi ni ma se Susan hi chuan a oilem lova min khoi chu ti in akal san don ta Jeff hian ngai damadira nia ka ti dik lo ma se mi pat mai chet na chu kan mang lo kanin nei na hi ka ti chedu hleinem tin ngai damadira zela Susan hian biakina nai thoka chumi zuwa ikal ezel na tuk chung changa to ti soi thina ti chuan dai porte lo khang thin boka ka khriat lo thil hi atam lutuk ya to zo kem ni ti na zo ta Jeff hian chu tiang ani lo in kholte lem na thilania no pang che thil kan ti thina in ngai zon na lam pang tel lo nia ti na soya ma se Susan hian anin nei zung bun chu phoin komota apaya ka hodon kanin thlen to ti na chang ta ni Susan hian imut puye puido ve ti lama khan ka buai lova kalaka dot isoi anga ye tang chi khan irin om to lo ni minkal san ne ro kanin thlen to kanin apolo ho to su tin asoya Susan hian rol lama buaina alo nei nei point a kema ni ravin mai chedang in an lo en kol kha adik lo ni anu pui ka ni anga ka ti tu midang in an ti chuan nu pui tlak ka ni lo ni lo pon in nei tlak kan ni lo ni tal dot asoi tong khan aginom lo na chu a in tran dei to ka ngai dam thei to lo ni atita ni mi pa ai chon mei che hi chu an lo khau deu zok nge an ni chu atop lampang kan duang in om ta a mei che hi na ngai dam thei to lo ni ole hetiang video hi kan don ti chuak chho zela min lo chang zela on ti chu zel kan tum don ya Inhale